MF Ralte YouTube channel ah ka lo lawm cheu a tun tum chu hei dawr atangin kan test ang Himalayan 450 nia 411 kha a nalh a a tha viau a mahse 450 hi ka la khalh chhin lo a kan khalh chhin ang usd fork a rawn hmang a disc pawh a hlai tha aluminium rims a rawn hmang vek a chuan engine pawh hi rawn danglam an thlak hlawk a ni a hma mi kha 411 kha tlemin a la bullet deuh a a engine te kha ahh engine te kha a lian a a rit a maw chuan hei hi hei a chassis zawng zawng a rawn ti danglam vek a tanky pian hmang a danglam bawk a radiator liquid cool a nia chuan ahh double overhead camshaft a ni bawk a chutiang vel chu ni a tam mai kei nakinah kan bel cheng ang aw kan khalh chhin ang hei hi umm khu two sister garage aw. An khalh chhin anga eng nge a an dawn. Nuam dawn e a a hma mi 411 lakah chuan a dang zar mai. Khawi ṭai nge kan kal ang aw umm hei lo in tih ang he lam aṭang hian kal ang chuan ahh Hramtlang lamah kan kual hawng ang aw 411 kha duhna tam tak ka nei a chuan hei pawh hi duhna tur tam tak ka nei dawnin ka hria a Himalayan kha an off road pui a vai ho khan an pui khawp mai a an hnehsawh khawp mai a umm off road bike a ni chiah lo ni dik taka sawi chuan ah touring bike a ni a adventure bike maw la tak tak tlanpui tura duan a nia. Off road bike a ni chiah lo off road bike a dang bike hi a dang vek a amaherawh chu a hman kawp ve thei tho a mahse kawng erawh chu rim deuh ka ring a kan hah deuh ka ring kan a hahthlak ve deuh a ni hetiang bike lian off road pui chu maw hei pawh hi ka thian paruat pui ata ania off road pui chu ka chak khawp mai off road a han tlan pui vel mahse ah tun tumah chuan kan off road rih lo ang. Kan bike te a ni bawk si lo a ahh i bike te sapiang i off road pui a an tih te pawh ka hlau ve deuh e a ah chuvang chuanin kan ti lo vang a umm a hmasa zawk a kha ah an han hla tak tak an han tlan pui khan a chassis tlan bung te kha a awm a heng lai a nghawng ah hian an tlan bung a khatiang ang te kha a awm a ni eh chumi ni vang chuan tam tak kha ah an hnawng ve a ni chu maw ah an siam chhuahna kawngah khanin a hnuah khan an han ti rinawm a an han thuam tha leh tak nangin a amaherawh chu chanchin tha lo hian chuanin eh mihring te rilh thinlungah hian rei tak a daih thin a eh chumi ni vang chuanin chanchin tha kha thlen tir tur chuan a dang hlawk kha an siam an rawn duan chhuah kha ngai ta sia khuar kan dai thin ang umm a a a spot hole kha thuk a ni aw nichen ami kha aw camera atang chuan thuk lo hian a lang thin a tichuanin tikhanin ah a kal lutuk tho a an hralh nasa lutuk tho a ni Himalayan ah hmasa zawk a kha 411 zawk kha an hralh teuh a a tha lutuk a chuan an sawiselna zawng zawng ang chi te kha. Eh khawnge in insiam rem teng u tiin company lampang an han insiam rem chho a tichuan 450 an han duang ta hei hi chu kei chu ah keima ngaihdanah chuan Himalayan hmung pu pawh mawi lo khawp a ni a danglam hneh lutuk a chassis a danglam a engine a danglam a ah tia han khalh ah pawh hian a han feel hrim hrim pawh hian Himalayan a hma kan lo hmelhriat tawhna leh kan lo hmuh tawhna kha a bo vek. Ah amah hi a thar hlawk a ni mai bike thar hlawk maw eh chuan hei A meter box te pawh hi a sana pui engte hi a changkang lutuk tah hianin ah ka set thiam lo a hei hi chu in neih chuan in set thiam mai ka ring a navigation kan tia kan kalna tur map a lang maw motor a awm ang chi khang zawng zawng kha hei hi TFT display satliah ringawt a ni lo a tah hian a awm vek a ni navigation zawng zawng kha a en theih vek a chuan hei a changkang em em a khu hei tin hei pawh hi a tih danglam vek thei a ni a sana pui hi maw a sana pui hi a tih danglam vek thei a chuan hei hi. Mad dog fog light ka fit tawh a mad dog fog light eng tha pup pup khawp mai hi maw zanah chuanin khaw chhungah phei chuan a on ngam loh khaw kar kawngah motor tawk lo zawnga kan tlanin kan on ngam tawk chutiang vel chu a ni tichuanin chutiang ang chu a ni a a tha sawi tur a tam ih a tanky hi a lian a litre 70 vel niin ka hria nakinah. ah a chanchin kim chang a lo pian chhuah dan a khua leh tui nihna kha kang te kha kan sawi thei tur ah ngai ila kha la nuam khawp mai a hei ka tlan chhuah hun hi motor a tam deuh hlek a kan ti fua fua lem lo ang a ka channel a han ti ve hrim hrim hi ka duh a met dawk ka fit a adventure bike tur tih takah a hma mi kha chu wearing ah pawh accessories pakhat mah an rawn dah lo a fog light dahna tur tih vel kha pakhat mah an rawn dah lo ta hetah chuan fog light vuahna tur kha ka video hmasa ka rawn dah tawh kha hei hi keimah fog light fit a kha a ni ta accessories a awm vek a ni fog light vuahna tur bik a hi tanky hnuaiah hian an rawn dah tawh a hei tanky hnuaiah hian an rawn dah a a bak han dahna tur hmun remchang hi a awm lutuk lo ve bawk a tikhan eh. Start zawngin a eng turin battery hmang tho khan ah battery hmang lovin eh magnet coil hmang tho si khan amaherawh chu eh magnet coil hmang rau rau ah khan regulator hran a hman a ngai a rectifier hran a hman a ngai a chutiang ang tur bik chu an rawn duang tar eh tichuan battery ei hek miah lovin fog light kha eh a fit thei a fog light watt sang tak pawh fit theih tura an rawn duan a nia an rawn hisap a nia chumi ni vang chuanin a rin tlak khawp mai hemi hei entirna nang a bike angah te tia a start zawnga light eng turin flight angah te maw khatiang angah te khanin kan lo vuah ve ringawt thin a kha kha over voltage a pe chhuak a regulator hranpa halogen light tinung tura tih ni vangin a volt a kha sang lutuk a over voltage thin a chuan over voltage chuan led light a kha a chhe ta thin a ni chutiang ang tura chu hemi hian chuan a rawn veng nghal vek a over voltage pe chhuak thei lovin fog light a mamawh ang tawk chiah ka ren a kha khami a accessories a an rectifier rawn hman a khan a lo regulate a a lo siam rem thin a ni maw chutiang ang chu ni a he bike hi chanchin sawi tur anga a tha a changkang a khalh a nuam a chuan accelerator cable pawh hi an sawi fo tawh thin ride by wire KTM 390 a an fit ang chi te adventure hemi BMW vela an hman ang chi ride by wire ho kha a rawn hmang a. a zam leh a a sak ang chi kha a awm ve lem lo a, amaherawh chu a chhi a chhe ngai mang lo a ni, amaherawh chu chhiat erawh chuan hemi combination switch helai bawr leh khutah throttle body a a motor nen khan thlak hlawk a ngai thin a, sing chuang fe ania a chhe khat a amaherawh chu a chhiat chhun erawh chuan a buai thlak em em a, chuvang chuanin hei hi a thatna tam tak awm mahse that lohna pawh tam tak a awm tih kha kan sawi tel zuai duh bawk a. Hrinah hian a man sang ber a class a top class a a man sang ber a kha khami man kha ka rawn dah aw chu chu ni a chuan a kg zat pawh tikhan ka rawn dah leh mai ang a chuan a tanky a petrol leng zat pawh ka rawn dah leh mai aw a ziak vek hian ti leh ang Harley ah khan ka lo dah zawn lo a video edit hi inzir chawp ka nia ka pro lutuk lem lo ni amaherawh chu theih chin chin ah chuanin a riat nga chu kai chho nghal zawk zawk mai a engemaw chenah chuanin eh tikhan an inzir chawp ve nawk nawk a an ti ve thei mai zel a nia mipa chuan maw kha kha lo hre ta ula nuam siai siai hle a ni a dam dup mai. Hei kawng tha ah bike tiang ang bike hi a khalh dan a awm thin a, a ke hma lam lian a hi riding position a hrang ka tih tawh thin kha. Ahh bike te te kan khalh ang a umm han tia knee down khatiang ang type a han tih ve vak vak chi kha a ni lem lo. Kawng kualah kan kual dawnin gear ah number hei tian kan down shift number two ah kan dah a, keimahni hi bike on loh lamah kan on ang a, a ke hi kan ahh kan pawt kual tur a ni maw. A ngam hle mai a kawng ti hian maw ahh bike ah chuan ti hian kan awn thin he tia kan awn chuan a hma lam 21 inch a nih chuan kan kual weight thin a ni chuvang chuan hetiang ang 21 a hma lam lian a ke hnung lam te hi chu ah power slide ang type in ti hian kan kual lo na lamah khan maw eh kan insiam rem tur a ni tihian thiam em em lo mai la chu chu a khalh a hrehawm e chuti kha ti an ti thin a kha kha kan sawi ve lawk tur ni chu engine chu a inkhawng ri a nalh hle mai a balancer a dik bawk a a balance dana hi a ri han tih thum dut dut tum lampang kha a awm lem lo a chak tak clear veng vawnga limpui nghek theih tura duan a ni bawk a heng te chuan champhai kal ila an thleng hma dawn mange aw a buannel ah kalpui a chak awm a ni hi ram hla tak tak hmun hla tak tak hmun sang leh hmun hniam leh hmun khawk rawk kal tur chuan hei bak a tha hi a awm dawn a mawn le tih thuih theih tur a ni adventure bike hi a rit lo theih lo eh ken tel anga vangin a tih zan tak tak theih lo a ni chutah a hnungah hian eng eng emaw nin han dah leng a ah luggage leh eng eng emaw an han dah leng a khang zawng zawng nen khan chuan a rin leh zual dawn tih kha chiang reng mai a maw. A ke hma 21 a ke hma a lenna chhana hi chu kawng khuarah pawh a lut chawr a nih pawha hahdam tak leh nuam taka a tlan chhuah leh duai theihna tura an rawn duan a nia chutiang tura an duan chu a ni a chuan kawng ko atanga lo zuang thla palh lo zuang thlain lo jam ngai ang chi kawng lei min chhia leh eng emaw khawk rawkah han jam thlak duar pawh ngai dawn se khangah khanin a ke hma liana hi a tangkai a ni tai chu ka tlan chho chak ve mahse hei chuan kan ti lo ang Khawmpui kal tur an tam khawp mai. Pavalai ho ruah chu sur mai ka ring lo Pavalaiin khaw tha turin an dil dawn sia. Khaw tha tak hnuaiah hlim taka khawmpui an hman theih nan Pavalai ho in an dil dawn sia maw. Chuan chuan khua hi chu a sur ka ring lo a khawmpui zawh chuan sur mai thei ni. Helai hian ah tihian ah Samtlang lama kal thei ta chu. An kal chhin dawn ni. Nuam khawp mai. Ah. Double overhead camshaft kan tih fo a kha chu kha tutorial ah khan ka video hlui lo en thin te chuanin in hriang a a thar rawn en hian chuan Zawhna tam tak hi rawn zawt thin a, video hlui te hi lo hai let ve thin ula, chuan tah khanin video hluiah khanin eng eng emaw ni ah tuna in rawn request tam taka kha kan lo siam tawh a, kan lo dah tawh a, a ngai han tih hian lehlamah chuan a ninawm ve deuh thin a midang tan chuan chuan video ngai upload ai chuan kan video hlui lampang kha in lo hai let mai dawn nia aw tih kha kan sawi tel lawk duh bawk a, double overhead camshaft hi. nia kan sawi fo thin a a chak bikna a that bikna tam tak a awm a chuan a that lohna han sawi em em tur hi ka hre lem lo ni keimah chuan a tha ka ti chuan a chhan chu a rinawm bik a camshaft pakhatin rocker pali kha a zuk uak tawh lo a camshaft pahnihin pakhat ve ve. Pahnih ve ve ang khan an intum sem a nih chu maw chuvang chuan lusai sawi ang deuh khan ban pakhat ina pawh ai chuan ban pahnihna pawh khan eh a awlsam dawn a ni tih kha khatiang kha a ni mai ban pahnihna an pawh khan eh a phih hneh bik a engine a ti tlo a a tha bik bawk a hla tak tak ah kal se engine sa leh eng emaw ah khan. Engine power a loss lo a, engine chakna kha a loss dawn lo a ni tih kha ah kan sawi ve leh lawk a nih chu. Chuan exhaust chungchang hi sawi a tam thin a, Exhaust chungchang hi aaa kan sawi ve duh ang nge sawi ve duh lo ang tih te rilru a awm mai mai a. Exhaust chungchang hemi bike khalh a exhaust chungchang han sawi daih kha chu a tha ka ti chiah lo a. Chuvang chuanin exhaust chungchang te pawh kha kan hre duh a, bike in a tuar reng em tih te kan hre duh nih chuanin kei chuan a tuar ka ti lo a. Aaa khang te pawh kha detail deuh a kan hre duh nih chuanin kan sawi ang a eh sawi exhaust chungchang sawi in duh chuan eh in rawn comment lamah khanin in rawn request dawn nia aw. Chuan comment mawi ber kha thla tharah thlan kan tum ang aw. Eng video maw berah comment mawi ber kha thlan kan tum ang a. Hei chu tlan nawn a kan tlan nawn thin a rit nalh mai maw a bike a hi ih thir hrui te a awm lo maw nobi tayar a ni lem lo a. Tah hian ding rawh se a inhmeh dawn tah hian kan rual ka round ang highway a tlanpui chu chak awm hle nuam ber helam kawng zim deuhah chuan a power engmah a hriat tak tak loh a lum lutuk lum lutuk a mawi teu teu em. Hei 450 leh 411 eh chu a inang lo khawp mai a chuan hei a ke hnung alloy hi eh a ke hnung alloy hi aluminium kha a rawn hmang vek tawh a chuan khu link case in a inpawt bawk a hei hi chu ah pangai chuan liquid cool hei radiator lian that deuh mai a rawn hmang bawk a chuan met dawk erawh hi chu chhawm a ni lo ni aw hei chu ka vuah chawp a nia chuan hei 21 ah. A rawn hmang a ke hma lam lian hi a tangkaina chu a bike a tihsan mai piah lamah kawng khuar thuk leh eng emaw spot hole angah khan eh tlan chhuah zung zung te a awlsam bik a kawng ko a han tlan lawn awr duh te khan lei min te a lo awm thei a zin kawngah khangah khan a tangkai em em a ni eh tih kha kan sawi tel duh a chuan headlight hi a eng lutuk lo a mahse met dawk erawh hi chu a eng viau kan vuah tha a chuan suspension ah hian U_S_D eh sei deuh mai a rawn hmang a. Ahh hei hi Soa company a ni a B_M_W te pawn an hman kha a ni a ahh chuan baibri brake caliper hi chu kan hre lar viau tawh chuan ka ring size tan pawh a rawn mawi khawp mai hei nalh tak a ni chuan hei lampang casing te hi chu ahh 411 nen te khan a la inang deuh a mahse a engine hi a inang lo rapthlak lutuk a. Umm chuanin gear box hi six speed six speed gear box a ni bawk a ah tichuan double overhead camshaft kan tih tawh kha maw cc dik tak chu 452 a ni ta chuan liquid cool a ni a injector engine a ni tawh tunlai mi ho chu injector a ni deuh vek tawh a ni injector engine a ni deuh vek tawh a silencer hi tunlai lirthei hi a chak lo kan tih kan tih thin na chhan chu P_S six Norms pal tlang tura an rawn thuam a nih vang hian silencer hi an rawn ti pui em em mai a an rawn thuam phui tha a chu chuanin a hnawh ping deuh thin a chumi mil chuan a mapping ah khan rawn siam danglam thin a chuan tunlai B S six ho ah chuan silencer exhaust kan ti danglam a nih pawn a band pipe kan uluk a ngai a a band pipe kan uluk mai piah lamah catalytic con hei catalytic te ka tih auto sensor te kan vuah that a ngai a chuan. Over free flow a kan ti dawn a nih chuan a mapping ah kan khawih danglam te ngai thin. Chu chu kan hre lo thin a, exhaust ka vuah a a chak ta lo tih te kha a awm thin a, band pipe ah hi uluk a ngai a ni. Eh chuan hei han work around vak tur ka hre lo, ih video dang dang en tur hmuh tur a tam tawh a, eh chu chu a tanky te pawh petrol leng hnem thei ang ber tur a duan rawn siam a nia, a seat a hi a tihsan thei a, tunah hian a hniam berah niin ka hria awm a, eh a hniam ber pawh hi kan tan chuan a tawk khawp mai, han jump velna tur han tlan lawn velna chhin tur hi awm sing chuanin eh han tlan lawn vel chhin tur a nia mahse chutiang ang awmna tur awm ang ka hre vak lo, Samtlangah sawnin lut phei chhin ila chutiang te chu awm mai thei aw kal leh chhin phawt ang han sawi belh vak tur ka hre lo a engine hi chu dang hlawk aw engine hi chu tha tak a ni liquid cool engine a nia a tlo dawn a tha dawn a hmel en reng reng hian a tha ang a rit em mai a ale. Kinah kan phur tak viau leh crew te nena review turin kan la inkeng chhuak ve leh dawn nia. Crew tel lo chuanin a ti tak tak thei lo video hi maw heta lo la tu tur te an awm a ngai a tikhan video angle kan ngah loh chuanin ahh tiang han test te pawh hi video hi a hmuhnawm tak tak thei lo a eh chuan chuan tia han khalh ve satliah ang ah khan tun tum chu lo ngai phawt ila ahh a cc te eh a tawk te tiang hi nakinah sawifiahna hun kan la nei ang a chuan engine oil chungchang te pawh hi bang lo a sawi a ngaiin ka hria kei chuan maw engine oil te pawh hi chuan kan uluk lo leh em em a oil hlui te kan thun mai mai thin a oil hlui te kan thun hianin hei oil filter te hi a awm lo maw kan ti thin a thenkhat chuan oil kan han drain a a filter hemi a drain na hmawr a filter awm chi ang chi te phei chu a hnawk a tangkai lo ang tian paih ringawt zel a ni mahse kha kha effect a nei thin ta oil pump hi ehh bike reng reng ah chuan a chung lama oil pump chho tu tur hi a awm vek a chumi chu thir sin te thir pinian sin te in eh a chung lamah a pump chho thin a ni pump khawl a hi a te lutuk a sin lutuk a eh tin a sin lo pawh a lian ho ah pawh steel a ni ta a a rang hlek se oil pump thei lo nghal tur ang chi kha a ni ta a ni chumi ni vang chuan oil pump a luh hma hian filter a awm ngei ngei a ngai a chu chuan a lo filter anga a lo filter hnuah tikhan engine oil kha chung lamah a pump chho ang a chutiang tur chu a ni ta a chu chu a filter kan paih khanin eh chung lama oil kal chho tur zawng zawng a kha bawlhhlawh lo awm khan oil pump in a thial ta thin a ni chuan oil pump in a thial a oil pump in a thial khan oil pump kha rang ta a tichuan oil pump kha a lo chhe ta thin a tichuan engine te kan tlan chis a engine ah te oil a chung lamah oil pump a lo chak loh chuan chung lamah oil a lo pe chho tlem a. Chu chuanin eh engine noise engine tapet ri kan tih te timing chain ri kan tih ang chi te kha a ti awm thin ta chu chu eh engine chhiatna hmawr a ni engine oil hlui thun mai mai te hi tih loh tur a a lir thei a hlui tawh tho si engine oil hlui kan thun teng tih ai chuan engine oil man tlawm deuh hlek pawh thun mai tur a ni chuan engine oil ah hianin ah company mumal lo deuh deuh ah eng khawi factory a tih nge khawi factory a hmun a siam nge tih pawh hriat loh tunlai hian a awm a a tam khawp mai a heng hi rim tui deuh chek chuk ang chi te kha maw khang te kha a awm thin a khang kha a tha lutuk lo ah oil filter na hmun leh oil thlit fim na hmuna an tih pawh ni lem lo hei khawi maw lai local factory velin a an siam chhuah ve mai mai kha a ni thin a chuvang chuan oil kan thun dawn a nih chuan kan oil company kha a chanchin kan hriat chian a ngai thin a ni kha kha a chanchin kha chiang takin kan hriang a chuan chutiang ang oil tha chu kan hmang tur a ni maw nih loh chuan kan lirthei kha kan ti chhe reng mai dawn a ni helai kawng phei hi a nuam thin a bike han test nana han tlan te pawh hi ka chak thin a sunday te hian mahse zuiin an tam thei lutuk a. Ruihtheih thil ti ho an tam thei lutuk a chu chuanin kal min ti hreh zo a. Full Novi chu ni se off road pui miah miah ngam dawn nih hi an rawn siam phung hi a tha tlat Full Novi nih loh vangin ah an off road pui em em kha ka duh loh a kawng chhe han tlan pui vak kha maw tih tluk palh chuan thiante bike te a lo nih nen mi in man to takin bike an lei a an test tawh han khalh ten tia kan khalh a ni mai a. Chumi ni vang chuan tih chhiat palh te a awm a company demo bike te hi chu kan tluk pui a nih lem loh chuan a nihna tur khalh chhuak tur hian mi hi an duh zawk a chumi ni vang chuan a nihna tur khalh chhuah hi anmahni company pawh hianin an duh zawk hial thin a chutiang chu a ni a heng an tlan chho chin ang a test thuina vak tur ka hre lem lo. Thianpa Mahnia te veng ni hi. Helai footpath vel hian kan tlan chhin ang nakinah maw. Min hau em lo ang chu maw. Helai kan tlan anga kan zuang thla chhin anga. Tha dawn viau e. ABS lo la in on a nih hi a off thei a mahse ka mamawh vak lo ABS kha maw kan let leh nghal daih ang hei. A jump landing pawh nuam umm ko pang hi ka cheng anga han jump deuh na tur ang chi kha a awm lo a mahse a rin tlak thawk khat tur a ngai ang a chhan chu vai ho in an test nasa tawh a an ti nasa tawh em em mai a vai ho khan maw chuvan chuanin vai ho berin a an test a an tih chiam chiam tawh na hi chu e hmuhnawm loh tak tak a rin tlak loh tak tak hi a awm vak lo. Tlan thawt deuh angai a lum lutuk a maw. Ai kawng hi an siam tha dawn a a chhia a chuvang chuanin ka tlan chak hrim hrim Samtlang pa ho hian kan foot path ah te hi rawn tlan vak vak a min lo teng tih ka hlau reuh ah Red Bull ho pawn tlan tir a an tlan ve a ni kha. A sana pui hi a tangkai nia a sana puiah hian thil tam tak a awm a hei a menu nia tikhan tang hian an hmet a tikhan helai hi a gear a nia hei hi a gear a nia chuan a sana pui atang khan a gear an hmet a. Nuai chiam chiam chu chak awm khawp mai tual chher bike ang mai a han sawi sak vel chu chak awm khawp mai a tlan lawn theih zawng te pawh hi en a chak awm a fit khatah hian chuan a a lawn nawlh theih ka ring a maw a chhan chu a wheel rim rawn chhawm hi a tha em mai a. Chuan chuanin tan dawn na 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 hi chu jump pawh theih viau dawn kha han khalh tak ah chuan a rit miah lo leh nghal a he bike hi maw hei. Ti hian tian tian kual tur nia maw off road tiang ho bike chu chuan kawng kawng chhiah ah hian tia kan din thin na chhan chu hei seat hian min save zui ve tawh lo a ah kawng kual erawh chuan ah insiam rem a din tawh loh tur a nia. Kawng kual lo kawng zawl sawt leh eng emaw ah chuan tia kan din hian bike thin bike in a min thin a hi kan ding daih a kan gimbal daih a ni keimahni hi a bike ah hian inthing eng mahse sakawr kawlh chunga chuanga eh a zin kan vun tlat chuan min thing na thin ang deuh khan maw hei chu a handle bar hma lam kan vuan a tichuan kan ding daih a. A seat leh a suspension a ke hnung lampang chauh a in sep ta tichuanin nasa deuhin min pui ta chuan kan tluk lo phah thin. Bike control hi a nawm phah em em mai ni. Kan thiam ber chu kan ti lo a, amaherawh chu lo tih ve zeuh zeuh tawhna leh lo tlan ve tawh thinna ah keini ai rider senior zawk tena min zirtir dana kha kan share ve leh cheu nih chu maw. Black top khawk tawh tiang ang hi chet sual a hlauhawm a maw. Jam kang tha duh zak zak khawp mai suspension hnung leh hma a tha thlawt tiang chuan kilometer danga chuang pawh tlan ila a riding dik taka kan khalh a nih chuan kan chau lo ang hei hi vlog pui an awm nual tawh a a vlog pui tawh ho ms a te leh umm rk te ho maw ho khan an vlog pui nual tawh a. Chiang deuh a inhre duh nih chuan in lo en chak dawn nia aw. In lo en anga tichuan umm an vlog na leh an tlanpui na ang chi ho kha. Liquid cool engine hi chu a that bik na chu engine an sat tak tak khanin thir a che ve lo ni. Thir hi a che ve lo a, thir hi noise pawh a awm tlem a ni. Liquid cool lo air cool chu thli thawt na hmun ni lo khawimaw lai hmun lum deuh thli vawt awm loh na hmunah te khan a thir a che thin a thir lum khanin engine te ti tawt a engine sound te a siam mai bakah engine ti tul khaw lum a han ni deuh muk ang chi ti deuh up up ang chi hi awm thin a khang khanin mut te hi ti chhuak duh a min ti chau thin a mahse liquid cool engine ah chuan khatiang kha awm ve loh vangin ah a nuam em em mai ni chu chu liquid cool leh air cool danglamna engine hrim hrim ah chuan a rawn ni nghal ringawt ta sawi tur hi va han tam tak em erawh video thui leh lutuk dawn kan test tawi teh reng nen kan tawng hnem leh lutuk dawn umm tikhanin hlimenah kan chhuak chho dawn a hei kan bul tanna ngaiah bawk kan tawp ang video hi chu maw hlimen ania chuan sawlai kan piah lawk chu central workshop thin tuna fitness vel two wheeler taxi velin a fitness an va tihna hmun te khatiang ang ho driving test vel an neihna hmun kha a ni ta a. Chumi ni vang chuan hlim enkuari piah maw hemi hlim enkuari piah hi driving chaw an building te sawn sa thar dawn a an tip thar nasa em em mai a he lampang hi umm mipuiin an bawh nasa an chei nasa a ni chuan Two wheeler taxi tam tak an buai thin a, in test dawn chuan fork oil a leak tur a ni lo, fitness test dawnin maw fork oil a leak tur a ni lo a, tichuan ah parking light zawng zawng kha a stock a pangai ang vek led hman a awih loh a ni tur a ni, chuan stop light bulb a eng tha tur a ni tih te kha a ni. Tlai hi Central Workshop thin tuna Transport Office awmna kha a ni maw. Kei chu he bike hi ka awt riau nei ila ka off road pui leh duh mai dawn ta tlat a nih chu ka it ta riau mai fak vak a ngai lo a tha sa mim sarei sa kan tlan pui dawn mi. Lir tha duh ngei mai. Tiang a tiang hian ka la khalh miah lo a he bike hi ral atangin ka hmu ringawt a. A rit chu ti kha ti kha ka ti thin a. Mahse hei chu danglam tak a ni e. Kg zat pawh kha ka lo la sawi lo a. Ahh chungah hian dah teng 411 nena inthlauna aw 411 nen 450 engzat kg in nge inthlau kha hriat a chak awm alawm le umm hlim en helai bawr vel hi an hmu ve hrim hrim teh u a nuam a nia hei hlimen hi an saw hlimen hian an chei nasa a ni helai an hmun hma vel kuari hlui vel hi maw an chei nasa chuan parking an dah bawk a public parking cctv in an cover vek bawk a tihian tlai hi hmana kuari chim kan naupan laia kuari chim a ni a lukhung lai te khu in hmun tha deuh deuh a awm tawh a chei an chei in an tuai hnum nasa em em a ni. Chuan an hlim en veng lai. Ring tha rem rem ve hawn chu. Event veng lai a khu chu a va tlan khu ve a hnunga a thil phurh khu khungah khuan sai ip bag vel an dah thin lo a midang tan harsatna thlen thei nasa sin aw tiang balu phurh bua te rawra phurh bua te hi maw ah den lutuk khu two wheeler khalh tan phei chuan men ngaihna awm miah dawn lo tla char char mai. Khai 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 eee hritlang a sem a ni ringawt lo khaw chhungah vacuum horn la hmang vak vak leh nghal a vacuum horn te hi khaw chhunga hman phal a ni lo highway horn a nia maw highway horn a nia. Khaw chhungah vacuum horn hman loh tur a ni. Khul tuk khul tuk. A bu nasa lutuk i thil phurh kha. Tlan theih reng reng hleih nem khan paw hman vek alawm le midang tan a chi loh kha tiang kha chu maw siam tha nghal dawn niang. Hriat loh hi awm ve thei ania maw khatiang in hrilh hriat te kha kan hmuh a ni tih kha a tha hriat a tha a driver te pawn thinrim an la reng reng lo khatiang kha maw. Han kha stone dust vel phurh hian chuan hema lo experience ve tawh ah chuan khami a inhawnna bawrah khan buara kan dah thin buara kan dah a buara chhia te chuan ah a tla tura kha kan veng ta khatiang khan chuan khaw chhungah tlan chin ang tianga uluk deuh a tih chu ngai stone dust phur dawn chuan maw umm. Ale awle a bike ringawt lo pawh thil dang tam tak kan hmuh belh e ti zel mai tawng aw a tha lamah a ngai ang kan channel min lo thlir sak thin a ka lawm tak zet zet a nia ah min lo comment sak thin a engte pawh ka lawm comment hi ka chhiar zel a nia amaherawhchu comment tam tak erawh hi chu. Ka channel comment thei tawh lo tura siam hi ka ngah a ni. An comment hi ngaihawm loh deuh, ngaihnawm loh deuh deuh min ti phur lo tak tak hi awm ve thin a. Chung ho erawh chu ka channel comment thei lo tur vawi hnih vawi thum an tih hnuah ka channel comment thei lo tur hianin ka dah thin. Tin, an comment han remove te pawh ka nei thin. Tawngkam hrisel lo leh mawi lo tak tak khatiang ang midang tana hmuh hrehawm leh midangina Min ngaihnep theihna tur leh min hmuh hniam theihna tur ang chi tawngkam rawn nei khan awm thin a, khang kha chu ka remove zel a ni aw, ka channel a nihna angin khang kha chu mipui mit hmuh a, mipui hmuh a pho chhuah kha ka duh lo ni tih kha kan sawi ve a nih chu. Tun tum video chuan kan duh tawk ang, workshop kan thleng leh ta.